Hello guys welcome to my channel umm thiam chantira official youtube channel ah ka lo lawm vek a cheu hei vawiinah hian ka tupa nen hian luiah kan kal dawn a hei ka tupa nia ka camera man tur a ni mahni a kal kan tum zet a mahse ah video te han siam pah ila tih kha ka rilruk leh deuh si a a ni. Ih Isaka a ni a, Isak Laldinpuia zaithiam em em mai a ni a, vawiinah hian kan pu tuin luiah kan kal dawn a ni, an inthla min laksak ang a, umm chuan he lui hi. Aw tangtla a ni a hei kan a hmun kan thleng deuh chiah a a hmun kan thleng chiah a kan thlang a li hi len chiah huh nan sangha an awm dawn em an han test dawn a nih hi a nuam dawn asin. Aw ka vawrh dan zawng hi a dik lo ta a khati zawnga len kan vawrh dawn a nih chuan vei lamah kan ban vei lamah a hrui hi thlun tur a ni helai hi ka lo tih dik loh lai a nia kei pawhin ka den lohna a rei deuh hlek tawh avangin chu chu hriat mai mai tan khatia vei zawng chiah khanin a vawrh ta ila chu khati zawng chiah khan khati lo zawng chiah khanin vai ta ila chuanin len kha a parh hawk hawk dawn a ni tin a lui awm kil dan a zir khanin len he vawrh a nuam bik a ni tikhian ka keng ta a len hi khiti lo zawng chiah khian vawrh ila a parh dan a dik leh zual bik a ni tikhian chuan a parh ehh a parh tha hlei thei lo a ni maw he ka video min lo thlir sak tu ten ehh min lo subscribe sak sak ve vek turin leh like te comment te min lo pek sak tur te khanin kan han in ngen ni ta sela tha nge a lui helai taka hi. a dam deuh hlek a chuvang chuanin sangha lui dam lutuk ah hian sangha an tha ngai lo a ni nghalim tih vel hi. Tihian khua nghah tlai nan kan chawlhna thlang vel kha kan han deng mai mai chin a ni. Tin, kan chik ve thin em ka hre lova, lui kal mite chuanin len deng mite chuanin keimahna ka hriat ve mai mai thin danin Tui che lo lutuk angah hianin sangha hi man a han har riau niin ka hria a, tui hi ahh a tam lam emaw a kam lam emaw a chet lai tak hianin sangha hi an hlei a, man an nuam thin niin ka hria a, helai te hi lui kal mi ten in ngaihdan a ni ve em ka hre lo va, la hre ve ngai lo te pawhin. Tui hi an chet zeuh a tam lam hrat a maw tiang angah zel hianin sangha man an nuam thin in ka hria tah hian hnate an man a nih hi. Lui kal hi tih dawk lak chuan a nuam khawp mai a, hei kaikuang leh hnate kan man a nih hi tih than hi chuanin a a lui awm dan a lui luan dan a tui tam leh tlem ah hian inhnah hi a har khawp mai a tin leh ehh kan lo hman reng theih bik lo va tun tumah pawh hian ka zin ka hawng chiah a chuvang chuanin he lampangah kan khaw lampangah ruah tui a tlak dan chin engmah ka hriat loh avang hianin an kal tawp a ni a tiang ang tui tlem lutuk te a tlem rei lutuk tawh ang chi ah te hianin sangha an che lo thin a man an har duh thin a zanin hi enge kan en dawn ni. A len hi len lui ah chuan den len theih pawh a ni lo a tak te pawhin an deng ang a kaikuang te an awm ve neuh neuh a kaikuang te pawh hi khawm ve ila. Sangha helai ah tak hian an tha ngai lo a khat deuh ah hian an tha thin a enge kan en dawn video entu ten min lo thlir zawh sak ula an rawn hmang tha viau mai thei bawk a umm tunah chuanin kan kal hah a chawlh hahdam paih an ti vel mai mai a ni. Kha len tlak dan kha kan lo hmung a, a tla rual lo a ni. He lampang eh ka len eh hrui ka bana ka thlun lohna lampangah khanin a lung a tlak hlawm tup kha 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 ka vawrh dan zawng eh a dik loh vang a ni a. Ding vawrh chiah ila chuanin a tla dik ang a, a vei vawrh avangin a tla dik thei lo a ni. Len a parh rual loh chuan a lung a tlak khawm chuan eh len hi a tang duh bawk bakah a awng zeuh hi sangha in an hriat thin em em avang hianin a chhuak duh em em bawk a hriat ve tan an ti mai mai nih chu. Hei ka paikur hi rawng ka hnawih emaw in lo ti nge a ung tha tawh khawp mai a ka paikur pakhat eh gas bur an lo delh tir a chhe vek mai a hei ka thianpa in min pek a nia rapa ha kung sa vek tawh a nia ka lawm thin khawp mai paikur hi thiante ho hian min pe thin a. A lak khawp mai paikur hi an deng chho leh anga an veh chho leh tham tham ang hmiang denna lai tur hi vang em em a tui a tlem a ka ban a kham tawh lutuk a ka thlak vel mai mai a ni. Ka vawrh dan zawnga dik thin lo vangin tum loh lai lai te ka va khuh tel thin a, hei ka inhmu chhuak har khawp leh nghal a, lai chhung zawng hianin ka in ka inhmu chhuak lo va, den tan chhoh tak tak atang hian ka inhmu chhuak chho. An deng leh chin ang. Enge a nang len den hi inzir that leh deuh te pawh ka lo la ngai ni hi. Umm hei ka buai khawp mai a, ka tum anga ka vawrh theih loh avang khan maw. Chuan hei lui ah hianin kan hriat ang khanin ka tupa nen kan deng a a ni. Engmah han comment leh ih vel kha a thiam lo a. Tihian voice over in hian in comment leh chawp te pawh a ni ta khi len den khi a hmawr kha ah a ring vial tlat zel mai a chu chu ka ban vei lamah zawk khian a len hnuk hrui kha thlung ila tikhan vawrh ila dik chiah tur a nih laiin a man hi chu ka man ve mai zel a. An awm mah a khuh fuh a kha chu a man chu ni ve mai a. Kaikuang an tam khawp mai kaikuang ngaina mi tan chuan. Kaikuang hi maw han fry ila ro rep rawp hian tui em asin ve tlat mai na. Umm khua thim a deng chho tan tak tak dawn ang aw thim han ti ila thim hmul tiang ang hun chho ah hian sangha hi an nghal deuh a man an nuam duh thin a chuvang chuanin hei hi kan han chan chhoh hun lai chu a ni. Man lo tlat mai. Ka mit ka mit hi a chak lo khawp mai a chuvang chuanin hmuh zung zung hi a har khawp mai a. A har deuh hlek tawh mai thei engtir te tan chuan umm he nghalim tha zet mai man ta nghalim leh nghaphek an man a nghalim tunangah hianin an la fuan lo a a nu chuan tui an pai tawh a lian ve fe fe a ni. An tui vang lai tak a ni. Hnathlek pathum leh nghalim tha zet mai pakhat an man a ni. An man chho zel tur a ngai ang aw. A va nuam si em. Neu lo la awm tlat mai la lak mai ang hi. Kaikuang hi khawm peih chuan i tam reuh khawp mai a. Kaikuang lak duh chuan den thlawn a awm lo a ni. Pali panga chu man tur a awm reng a ni. Sawi ang khan youtube ten like leh subscribe comment te kha min rawn tihsak ula a lawmawm khawp ang. A lui hi vai vai tha sela chuanin light tel lo hian han deng ila chiau hi maw tui hi leng ti chhe duh lutuk a. Aw hetiang ang rei rawih ah hian ihh sangha an tla chhuak duh a man an nuam thin a ni. Tal leh tep tep mai. Tam pui chuan ni lem lo a. Nghalim. Nghalim la. La kan ti mai a patuai te pawh a ni maithei. An la lian lo a ni. He lui hi Ngaikhaw hnuai lui kan tih tawh kha umm a han tha leh em Sialsuk khaw hnuai lui a ni a tlang tla a ni a zin vei vak mite chuan kan hriat dan tur chuan hotel awmna zawn thla vel kha a nih chu eng nge ni bur. eh lion bur chhia tih vel bawr khuh fuh hi ah len hi a tep duh khawp mai a. Nghalim hi pawh tui dawn lutuk a tiang tin chhia tih vel han khuh fuh phei chuanin khang lenah chuan eee buai thlak lutuk a mahse hei Sialsuk khua a thianghlim zia a lang a bawlhhlawh te hi khawchhung velah tui hawk len thlak mai mai turin a awm tawh lo khawp mai a. Chu chuanin lui a ti thianghlim a, lui a ti thianghlim a len den pawh a zia viau mai. Aizawl khaw hnuai te anga bur chhia eng emaw han tling rei rui ang kha a awm hauh lo mai a, a lui kal a nuam khawp mai. Man chho zel ang aw. Deng lai tak pawh tih lan hleih theih tawh lo a ni khua thim tawh a umm ta lehkha mai kan vawn man chi kim em pheng phei hlep te kan man bawk a aw sarba leh nghalim no a ni mazawng ek a awm zeuh zeuh bawk a. Hmanlai hi a zawng zawngin tih vek theih lo va, thirtuten min lo hrethiam hram hram ula, hmanlai te te hi ti hianin an ti lang chho vang a, hmanlai te te han tir a rin aiin kan khuh thlawn lo ang reng khawp mai, tlai pawh hian hei nghazawng ek leh kaikuang an man a, kaikuang hi. A zawng zawng hian kan khawm peih vak lo a, sangha bula thing thlak awl deuh ang te, a lian han bat buai ang chi tur ang te kha kan han man deuh, kan han khawm deuh a, chuan kan han ti a ni. Sarba, sarba lian tha khawp mai. Sawi ang khan lui te ania, sarba hi lui te apiangah hianin an lian a, an lian a, lui lianah chuan te tak te te ania, khang len an khuh fuh phei chuanin lak hi a har a lo inbat hnawk thin a, ninawm thei khawp mai lui lianah chuan mahse lui te ania sarba hi tiang lui te ah chuan nichina kan hmuh ang tiat tiat kha an ni a kut phah chen chen te an nei a a laiah hian rang tan rup mai thin ni lian thei khawp mai. Man tur awm ve leh meuh a hei ngazawng ek a ni a ngazawng ek hman nan hi chuan tlemin kan len hi laklawh deuh hlek a number 18 vel bawr niin ka hria a number ang zawng hian ka hre ve chiah lo a bazar a ka lei ni a a lehna pawh hi keimah siam ve vek a ni min tek khai a ti hian thui pum ve a a bei ve nasa thin a ni mahni tuina zawng na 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 hi chu maw siam ve zel mai hi a tha a a siam dan a ti. Umm sarba bawk sarba hi tam phian mai lui a khawk rawk a lui khawk rawk ah hian lui te ah hian an awm duh em em a suar ang chi ah te umm man theih viau mai reuh a na khawpui a ri dur dur mai a amaherawhchu khawpui ri dur dur hi. Sangha hianin an rau ve deuh nge mawni a lian tha man tur a tam vak lo tlat mai a han in vel lai chho hi ni kang tha chho ve awm chhun a nia. Umm leh tlat sarba bawk. Sangha hi an lian thei sin. Sangha sa tui em em mai a tiang anga lian tha hi chu an ruh ehh an nak ruh phiar vel hi awm ve lo a an zang ruh hi tawi te te in a awm a ei a nuam a tin an thau duh bawk a sarba hi. An kha ve lem lo na chu sangha tui tak mai sangha kha lo ah chuanin sangha tui a ni an hmui huang mai a ni. Lakin har phian a. A dawlte ang tlat mai. Ka la thiam ve hlei thei lo a ni e. A dawlte leh kaikuang hi chu awm ve reng mai a. Ngadawl pawh hi han fry ila tui em em mai a ni ro deuh rap hian a eng a masala te nen khanin kan hmain han hmet phawt ila. Tel han chhuang sa ila paratha an kan ang deuh hianin pahnih khat lek lekin han thlak ila chuanin a ro ramah tui em em mai a ni kan roin tui lutuk hriat ve mai mai ah chhumah hi chuanin a fe ve deuh thin a. Umm he nghahrah te man ta nak mai nghahrah awm chho dawn a niang ruah a rawn tla a ruah an rawn tla zeuh ni chin a ka sawi video tira ka sawi ang deuh kha a ni a eh ruah an rawn tla a hetia tui an che hlek ah hianin sangha tha hi an rawn lang ve thin a an rawn chhuak thin a an nghal thin a ni. Chu chu zaninah pawh hianin hei kan van neihpui dawn ang khawp mai la miah miah mai kaikuang tam khawp mai vak sup sup mai hei kan paikur hi a khat mai dawn a ni khat har dawn hauh lo mai tih nih chuan kaikuang hi kan dah hran deuh loh phei chuanin. A dawl leh kaikuang leh nghahrah an khuh fu a ni. Kal lamah helaiah hian kan kalkawng a ni bawk a, ar chaw ka theh thet a, chu chu an lo bawm deuh bawk a ni maithei ka thehna laia kha kan khuh a, bul chiah hianin a tui bak thla deuh lai tui luan chhuah na bul lai hi. ka khuh bawk a nghalim tha fe fe mai ka man bawk a lai taka chu ka tupa nen khan camera man nen hian kan inthlau deuh hlek a cover hman ta lo va kan man zawng zawng ah hi kan cover thei bik lo va. Zan thil a nih avang hianin thim tham a han englo a kha han tih a kha thirtute mit a kham lutuk ang tih te pawh kan lau deuh hlek a chuvang chuanin chip chiar takin kan han cover thei lo a ni a kan thian seng meuh lo chu a ni e nuam khawp mai ruah rawn tla zeuh hianin. China kan sawi ang khanin min ti hlawk phian dawn a ni hmel a na duh dan tak phei chuanin tui hi tam si loin rawn nu thla sela tah tak chuan sangha hi a pawn lawi an rawn chhuak ang a tiang kha an mit a var loh deuh bawk a man hi an nawm phah em em thin a ni. Kaikuangin lian tha khawp mai tui dawn a nia tui dawn lutuk chil a put nghal mai umm. A zo hlei thei lo. Lai thuk lai te kan deng leh ang aw. Thuk lai te la thuk hlei chuang lo a, thuk em em chuang lo. Tunah chuan vei lamah ka len hnuk ka thlung tawh a, len par hi a dik zauh tawh mai a ni. Ka inhmu chhuak chho tawh maw? Umm a dawl man leh a, umm fry atan tui dawn khawp mai khep khep mai na. Hnawk phian mai a, tlemin tui an rawn tam phah ve sek a, hei hianin hnawk te pawh a rawn ti tho a, sangha te pawh a rawn ti tho a ni. Paikur chanve chung lam hnawk a ni ta mai, nuam khawp mai. Man khat vek ang aw. Chaw kha lo la keng ila kan chaw fak hian in han theh zuai ila tiraw. Ei ang. Khawi ang e? Lai ah hian ni mai la. Hei ngaih khan en pawh at lo lam a e i en pawh at chuan hmu har umm hei nghahrah a dang eng nge. Chak ai tlem a zawng a awm bawk lighter leh torch light a awm bawk a len thuina nen kan lui hnar lo mawni kan lui hnar rawn zawh. Zanina kan man hei hi kaikuang leh nghadawlh bawm a nia a khat tha khawp mai leng a ngem kan bun ang heu va chhuak tha duh lo ve torch light ten a hawlh muk a Lo en pui chiah si lo a. Rawng hi zim lutuk a nih hi. Umm an bun zel anga eh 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 umm kan man tha khawp mai hei ah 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 umm kaikuang hi rin aiin kan lo man thahnem daih mai a sangha lampangah hi chu tam lutuk vak lo a ni ah tih zawng kha ah nei a video min lo thlir sak tu zawng zawng te inchungah lawmthu kan sawi tak zet zet a ni tikhan video. dang an rawn dah leh hunah te pawh khawngaih min lo thlir sak zel turin ngenin kan insawm che a ni e mang tha vek ule.